Zonet chhungkua te chibai vek ule. Mizo ten kan kut neih zinga kan ngaihhlut leh kan ngaihsan ber chapchar kut kum sanghnih 26 Pathian khawngaihna zara dam takin hei kan lo thleng leh ta a. Tunah hian hei Lammualah kan awm a, chanhma chang tawh khan Lammual hi kan khat mup tawh reng a. Chuvan chuan eh a nuam hun nuam tak pawh kan hmang dawn niin kan hria a. Tun tun tuma kan programme ah hian kut hmangtute nena inbiangbiakna tawi te te kan han thlir ho ang a, tichuan kan han Ah kan hmun hma te pawh a main program piah lam te pawh hi kan han thlir ho dawn a ni. A tawp thleng a min lo en sak turin kan lo ngen a che u. Ka pu khawi branch nge in ni? ITA veng branch chu em e. A nih chuan hei lam tur hianin naute ho te hi an hah tawm sia in inbuatsaih thanna te hriat a va chak awm ve. Nia, a hmasa atang zawng kan inbuatsaih a, mahse veng chhungah te thil kan han tawk zeuh zeuh a duangin inbuatsaih kan lian tha thei lo a ni. A va zia lo ve aw, mahse vawiinah hian hun nuam takin hman kan beisei a, tha taka inlam kan beisei aw. Awle awle kan lawm e. Kei pawh ka lawm e. Rose par iang a mawi tleirawl ka rawn dinpui hlawm a a hmasa in in hming min han hrilh diat diat ta che u ka pi heta tang hian aw. Sila tanpui ka nia TP tih min ko thin. Kei Malsawm Dawngkimi. Bungkawn branch te rawn Bungkawn branch aw. Kei Mawitei Muansangi BT Bungkawn. Bungkawn branch vek chuan aw PGP Venglai group vek kan nia maw keimah hi leader ka nih chu. E a nih chuan hei vawiinah hian in rawn sen mawi bawk si a in lam dawn ni khan ka hria a kan leader hian min rawn hrilh se in inbuatsaih dan vel kha hriat a chak awm khawp mai. Par lamin kan lam dawn a e thiam taka lam kan duh a e ngawrh takin kan zir bawk. In inbuatsaihna leh in in zirna zawng zawng pawh kha a thlawn lovang tih kan ring a chuan PGP hi kan zawt ve leh thung anga vawiin eng nge ah kha crown te kha in rawn nei deuh khan ka hria kha te kha eng nge in siam chawp a mi tih te kha ka hre chak khawp mai. Aw siam chawp a then te chu ih an hnatlang deuh a han tih khawm te a ni e. A huho thil a nih tawh kha chuan tiraw a nih chuan vawiinah hian MHEP te hi in rawn lam dawn a a branch angin nge tikhan in inbuatsaih dan branch engzat nge tel thei dawn tih te kha ka hre duh khawp mai. A tlangpuiin kan lam hianin ih Siktui Thiangah te pawh Par lamah te pawh hian branch 20 hi ih min thlang chhuak a kan lam thin. Aw aw chuan tun tum kan chapchar kutah pawhin branch 20 bawk in ni ang maw? A nih ka ring aw. Awle vawiinah hun tha tak min pek an lawm khawp mai a ni ni in in hmang sen dawn ropui mai bawk sia ti rawh vawiin chu in langsar dawn ropui sia hun nuam tak in lo hmang dawn nia aw. Kan lawm e. Kan lawm lutuk e. Tunah hian hei fairy tale tih vel eng emaw thawnthu hlui a awm ang hian ka inngai a ni chu ka bula awm te hian an zir lutuk a UVL ah hian min han hrilhfiah sak se vawiin a kan programme tur hi engtin nge cosplay tih loh deuh te khan kan han sawi duh deuh khan ka hria a. Ni e, Mizo tawnga dah ve thei hi tha kan ti a, a chhan chu kan rawn pho chhuah thil hrim hrim a hi Mizo thawnthua mi te kan tih ang chi te thenkhat chu rau mi te an ni ang a, thenkhat chu van mi te pawh an ni ang a, khatiang khanin mi hrang hrang mi chung chuang kan tih deuh te pawh an ni ang a, chung ho zawng zawng khai khawm nan chuanin Mizo thawnthu mi tih mai a kha a thain kan hria chu chu Mizo thawnthu mi pho chhuah kan ti a, amaherawhchu concept lo kalna chu. Folk tales cosplay, Mizo folk tales cosplay tih te pawh khanin sawi ila tam tak rilruah chuan a fiah pawh fiah mai thei. Mahse Mizo thawnthu mi pho chhuahna tiin chapchar kut a ni nen a inhmeh a hriatna kan nei kan han hmang a ni chu. A lawmawm e tichuan hei a hring ho hi a hring hi aw lasi maw lasi min ni? Aw lasi. Lasi hei pawh lasi tho. In mawi sia kan ka bula mi hi a dress hi a dang deuh a hei lasi lalnu em ni? Aw chawngtinleri. Kha kha chawngtin ler i ania maw Lasi Lalnu bera kha ania a dress a pawh kha danglam hret a ni. Chuan hei ka hma ami hi amah hian eng nge nih tih kha min han hrilh ve hrim hrim se. Keimi nge? Keimi aw. Keimi hi hmeichhe pakhat a mi in neih nge mipa hi kan hmu leh thei dawn em? Kumin hi hmeichhia, keimi zinga hmeichhia hi kan han pawt pho chhuak ve thin a, mipa kha kum dangah khan kan pho chhuah tawh thin a nia, kum chu danglam deuh hlekin kan han ti a ni. Pu VL-a hi coordinator a ni a, an buaipui channa pawh rei tawhin ka ring a, tichuan ih in bul chan dan engtik atangin nge a concept a hrim hrim pawh in duan chhuah dan te pawh kha ka hre chak khawp mai. Nia, he thil hi Ngaihtuahna chuan a awmna rei tawh a, a chhan chu hnam dang ho nen kan han awm ho va, mi dang tih dan entir nan hei hnam dang ho hianin an cosplay tih hi chu kan hriatna rei tawh a ni. Mizo te zingah pawh tih an tam tawh a, buaipuina pawh rei tawh viau va, amaherawh chu Mizo thawnthu bikah hianin kan luhchilh ngai lovin kan hria a, chutah chuanin hetah Japanese anime kan tih ang chi te kan hre vek cheng lo keini chuanin amaherawh chu Khami phochhuahna kha Mizo thawnthu te hi phochhuah ve nih loh chuan kan thalai te hianin kan hre lo lutuk dawn e a. Hetiang zawnga phochhuah hi nih tal lo chuan a chhiar te kan peih tawh lo va, a en te pawh kan peih tawh lo, nu leh pain kan inhrilh tawh bawk si lo va. Chuvang chuanin hetiang zawng hian a phochhuahna hi nei ila thalai te zingah Mizo thawnthu tuipui thar lehna te awm thei ang a tih ngaihtuahna atanga lo chhuak a ni ber mai. A lawmawm e. Tichuan hei ka ka ding lamah hian Pu Vanlalhuma Singson kan archaeologist a awm a khawngaih takin aw ih in inbuatsaih chan ni a hriat thei em? An ni an tak hi chu kan chhinchhiah theih pawh ka ring tawh lo a chhan chu he program hi nikumah hian hei ICFA University te ah Sarviela te ah an An mahni khami Mizo and Culture Studies ho te hian an rawn tih kha nikumah kan ti tawh a, hei Pu Zawma ho te hian an ti tawh a. Tun kumah hian nikum entawn khan ai tha zawk a tih daih dan hi awmin a lang a an tia chu chu kan hotu ten an ngaihtuah a. Ah hming tan an ka duh chu kan Secretary Pi Zodingpui IAS hianin tunah Art and Culture Department and Living Museum kan buaipui mek a, tuna kan costume leh mi cosplay zawng zawng ho hi ah Living Museum ah sawn kan keng phei ang a. Every inrini tinin tuna mi ang hian character hi an mahni ni kher lo pawh midang remchang pawh an tih chu ih story telling kan tih ang a entir nan lasi thawnthu nih chuan lasi te a rawn ding chhuak a keiming i thawnthu nih chuan a rawn ding chhuak ang a naupang te leh upa te pawn thawnthu chu kan hria mahse ah eng nge a tak ngei a han mitthla theih tur ang deuh khan kan han ti chhin a chu chu leh kan living museum chawi nung nan pawh kan tia ah vawiinah pawh hian kan ti dawn thin nia hei kan inbuatsaih na. Keini eng nge an dawn kan hre lo a that tur a ngai la, mipui pawh min hlut kan ring a, vawiin a min rawn ngai chak pawh kan lawm e. Keini pawh kan lawm a, tichuan eh zawhna pakhat leh chian nikumah khan ropui tak khan eh lemchan kha in han lan tir tawh a hemi a cosplay ang deuh tho khan nikum leh kumin danglamna tur eng nge langsar deuh a character ang zawng pawn eng emaw thil thar kan hmu dawn em? Nikum kha chhia ka ti miah lo mahse tun kum chu a tha zawk ka ti. A chhan chu in nikumah khan inzirna ang reng a nia mahse mipuiin an lo hlut a bakah ah tlemin ih nge kan lo keini pawh a titute pawh kan lo ingaihtuah thiam deuh a chuan ah kan actor te kan actress te an lo ngaihtuahna leh an inseng so peih bawk ta chuvangin nikum chu kan lehthal ka ring. Chu chu chumi ngaihdan chu i chawmpui em u Vian? Aw ni e a dik khawp mai a, nikum khan bul kan han tan a mipui hmuh theih chuan ti mai thei ang, ama te chuan winter festival tih te chu kan pho chhuak tawh tho na chung chapchar kawt ah nikum khan kan hotu ten min han hun min han pe a, amarawh chu nia nikum lampang khan kan ti tha viau tho chuan kan hriat rual khan hei thil thenkhat ah kha chuanin a buaipuitu kha a chhawng deuh a ni tah chuanin ngaihtuahna te pawh khanin kan han in brief viau a chutih rual chuanin ngaihtuahna ang chiah chhuak ta lo te pawh kha a awm tho va mahse pho chhuah loh thei ni tawh si lo a kuminah chuanin hei team te kan tang rual a engkim kha Kan duh dan a za za hi chu harsa amarawh chu a chhan chu material kan nei te pawn min daih seng lo a kan mitthlak zawng zawng kan hmu thei lo va amarawh chu kumin chu hma chu kan sawn in ka hria a kal leh zel turah chuan hei ai tha hi kan la tih theih te pawh kan beisei a ni hun leh. A material te han chah khawm ngai te kan neih theih hun kan neih phawt chuan maw khalai te kha sawi duh ni chu. A lawmawm khawp mai vawiin ah aw engtin nge kan tih kha Mizo thawnthu a mi kan tih tiraw kha. Mizo thawnthu mi pho chhuah na. Mizo thawnthu mi aw Mizo thawnthu mi pho chhuah na aw khuang takin lo nei ula aw duhsakna sang ber kan hlan cheu aw. Kawle. Uarke a mal te te hian ih. Okay hi Morei ka ni a chawmnu ka play ka rawn roll dawn ni. Chuan. Ka hming chu Eli a ni a, vawiinah chapchar kutah hian khua vang la si lem ka rawn chang a ni. Ka hming hi Malsawmtluang i ni a, ka chan chu Chungchili a ni a. Ka hming chu Dorothy a ni a, vawiina ka rawn play tur hi Maruangi a ni. Ka hming chu Caroline a ni a, vawiina ka rawn chan tur hi Sichang nei a ni. Ka hming chu Ruthi Zothanpari a ni a, vawiin hian Chawngtinleri ka rawn chang dawn a ni. Ka hming chu Lalremruati Ralte a ni a, vawiin an Sanu character ka rawn play dawn a ni. Ka hming chu Lalchhanhimi a ni a, vawiinah hian Phung lem ka rawn chang dawn a ni. Kei hi Kelvin Keller Hruaitluanga ka ni a, tuna ka character lo pawh hi Chhurbura a ni. Kei hi H Vanlalrinnunga ka ni a, vawiina ka character rawn play tur hi Chawngchilipa. Kei hi VL Rosiamena ka ni a, ka character hi Hualtungam Tawna a ni. Kei hi Naki ka nia, vawiina ka character an play tur chu hmui chuk churi dun i nu a ni. Hmui chuk churi dun i nu chu harsa deuh a ni maw Chawng? Kei hi Zodinsangi ka ni a, vawiina ka character rawn play tur hi Keimi. Kei hi Ke Rosangzuala ka ni a, vawiin ka character tur hi Hmaidungsaia a ni e. Han vuah chhin lawk teh. Aww tikhan a dik e. Aw kei hi Vanlalnunpuia ka ni a, vawiina ka character rawn play tur hi Thinlanga a ni. Ka hming chu Rakaria a rawn tluang a ni a, keimah kha Hakha ka ka ni a. Kei hi Laldawngmalsawma ka ni a, Nghalphusana ka ni. Kei hi Moses Lalrinthanga ka ni a, Chemta Drawta, Chemta Drawta ka ni. A chem ka, aw khu. Pu Chawdi a nen kan rawn ding dun leh a, Pu Chawdi hi a lo buai vut vut khawp mai a, a la tleirawl deuh a, a van neih kha kan lo tihpui e, tlan nasa lutuk a maw? A nih chuan vawiin hi maw engtin nge in inbuatsaih dan te hi hriat ka van chak ve, rehearsal in neih dan te pawh kha ka hre duh khawp mai. Aw, rehearsal hi chu hemi a artist bik a zai tur bik hi kan nei na rei tawh thlan hi hma lam atang khan kan nei tawh a, January thla khan han kai chiah atang khan kan nei a. Chutiang chuan nitin deuh thawt khan jam te kan neih pui a, tin a dangah chuan hemi a bak eng nge par lam tih te cheraw kan cheraw kan pui ang chi kan tih te khual lam te chu tikhan branch yma te hian anmahni vengah theuh tikhan an lo inbuatsaih a, khami tur kha department lam atangin an lam dan tur a entirna ang chi kha department lam atang hian kan pe chhuak khami hmang khan a thla a thla hian lo zir ve a. Chutiang chuan artist a zai bikah hi tichuan jam kha kan kalpui a, tin hetlai a hmun inbuatsaihna taka hi chu kar hlui atang khan kar hmasa atang khan. kan inbuatsaih than. A nih chuan vawiin hi harsatna te in tawk em? In buai viau em tih te pawh kha ka hre duh khawp mai. Aw, a vawiin hei kan program hmel a tluang ang reng a, amaherawh chu kan khua hi a duai khawp mai chuan hnulama in ruah hi sur pal thei dinhmunah hian a awm tlat mai a, hetlai tak hi kan inven lawk ang reng khawp mai a, chutiang chu kan nei. A nih chuan maw nikum leh kumin hi eng nge a in ang a in an lohna te hi ka hre duh khawp mai a, hei eng nge nikum lama kan tih loh kumin a tih thar te, nikum a kan tih kumin a tih tak loh tih vel te kan nei em? Aw nikum leh kumin a danglamna hi chu nikum kha chu kum hnih a ni hnih chhung hman a ni ta, ni khat ni leh ni hnih ni kan hmang a, ni khat ni khan mi kan tam vak lo a, a ni hnihna erawh chuan mi kha kan pung a, chu chu. A danglamna pakhat a ni a, tin kan stage hrim hrim hi ni kum khan feet 48 in kan sa, kum inah chuan feet 64 in a ni ta, a hlai pawh hi a hlai ta reng a, chapchar kut stage awm tawh zawng zawngah chuan tuna kan stage hi a lian ber a, chu chu a danglam lehna pakhat a ni. Tin kum inah hian state dang atang hian Meghalaya leh Sikkim atang hian NEZCC tirin an rawn kal bawk a, tin hemi tual chhung lam atang pawh hian darlawng te hrangkhawl te khatiang khan lam tur te pawh an awm a, chutiang chu kan neih ve leh dan a ni. A bak tih loh chu nikum nen chuan a program chu tlangpuiin a la inang deuh tlangpui. Hmasawnna tha tak tak kan hmu a nih chu tiraw a lawmawm khawp mai. Awle kut chibai han inbuk ve hrim hrim ila ni hman nuam aw. Hman lo le. A hmasain i hming leh i nihna min hrilh thei nge? Aw ka hming chu Lalthamawi a ni a, tunah hian Art and Culture ah hian artist kan ni mek a ni. A nih chuan hei vawiinah hian hei green room lampang hi luh min phalsak hlauh mai a, ih nangmahni hi in troupe hi min han hrilhfiah teh eng nge in rawn lantir dawn? Ih maw hela a chhak lampang hi hei tuna mi ho hi Sikkim Singhi Charms an rawn show dawn a Snow Lion chuan kan hnung ami hi i hmu thei anga hei hi Meghalaya lama kan unau te Wangala dance min rawn show sak dawn a. A ni chu a ni chuan eng engtin nge in lo in dawn sawn dan pawh chu hriat a va chak awm ve English in hian in be mai nge nangmah hian tawng engzat nge i thiam? Keimah hian tawng chi hnih chauh ka thiam a Mizo tawng leh English chauh hi nia chuan English hian kan in be thei a mahse a zawng zawng chu harsa ve deuh a chhan chu Hindi duh anga kan thiam ve loh vang hian. A ni chuan an inbuatsaihna te hi a tha in kan ring a, engtin nge helamah te in lo practice nasa tawh em? Practice time hi an nei thei lutuk lo a maw, an timing hi a tough ang reng avang hian ni sawm pakhat ah khan a rawn thleng a, chuan nimin kha rest day ang deuh reuhin an nei ve thei a, chutiang chu a ni. An chau hle dawn nih chu tiraw? Aw. Mahse tha deuhin vawiinah lam lo entir se duhsakna kan hlan cheu aw. Kan lawm lutuk e. Can you first tell me your names? My name is Palmira. My name is Fiona B. Sangma. My name is Jasmina S. Sangma. My name is Salsina N. Sangma. My name is Irina A. Marak. You're all so beautiful today and uh, my first question for today would be um, what do you think of Chapchar Kut? Have you ever uh, seen it in social media before and what is your opinion? Oh, I think it's a very beautiful festival. Oh. Uh, this is the first time we're first time. yes uh, enjoying uh, like watching this uh, what to say chapter good and oh. I think yeah it's really beautiful. Okay, and uh, uh, this is all of you. This is your first time. Really? Oh, oh, I see. So, do you think you will be attending next year? Yeah, sure. If we got opportunity, then oh, yes, obviously. yeah, sure. Yes. And what about here? Yes. Okay, we we wish you uh, a very good Chapchar and we hope you have a great day today, okay? Okay, thank you so much. Okay. Tunah hian kawl len nei tupa Lalduhawma, Duhawma, Dawma a mi? Duhawma a ni mai. Duhawma a ni mai aw. Duhawma nen kan rawn ding dun a. Vawiin item tur te hi min sawifiah sak thei ang em? Aw, vawiina kan item rawn nei tur hi Mizo hnam thuam hrang hrang entirna Art and Culture Department hnuaiah a ni a. Chuanin eng nge Mizo hnam hrang hrang, Mizo hnarthlak hnam hrang hrang mai bakah pasal tha thuam te eng nge hman hma khawsang leh zuala kan hnam thuam siap suap leh hnawkhal kan tih ang chi te khan tiang kha aw model model chhe lo tak tak te nen kan rawn entir dawn a ni. Ani hian kan Mister leh kan Miss te zawng zawng pawh min rawn buaipui sak vek dawn a, ani chuan research te pawh tih ve deuh fe chu ngai ang a, inzir ve fe ngai ang a. Aw, keimahni Kawlen hi team angin kan awm ta. Tiangah hianin researcher hi tlangval Lalbiakfela ih tha tak mai kan nei a, hei hianin colonial accounts te leh thlalak hlui khan tiang ih British hun laia ih sap ho in a thla an lo lak te khan thei ang tawkin thla te kan la khawm a, accurate thei ang ber mahse tunlai modern ih. eng nge mawi hnai taka pho chhuah theih tur siin tiang khanin ih hnam thuam hi kan ih collect a ni. A hmuhnawm viauin ka ring a, a nih chuan mi engzatin nge vawiinah hian rawn lantir dawn cheu? Vawiinah hianin hnam thuam 13 ka rawn entir dawn a, chuanin a a hnahthlak zo hnahthlak hnam hrang hrang hi hnam sawm ka rawn entir dawn a, chuan a pathum hi chu hemi umm pasal tha kan tih ang te leh hnam sawm kan tih ang chi te khan tiang chi kha ka rawn entir vek bawk dawn a ni. A lawmawm khawp mai, mawi takin lo entir ro aw. Awle awle kan lawm e. Ni pawh le. Helaiah hian kan naute hi a hming min hrilh thei angem le aw? A lai deuh a nih hi a hming min lo hrilh e Angel-i nih hi a hming leh amah pawh hi a inmil khawp mai Angel-i hi a chapchar kut kal vawi engzan ange a lai tlat a a nu hian min lo chhan sak mai sela a nu vawi engzat chapchar kut in lo kal na nge ni tawh Vawi khat lo kal na chauh a ni vawi khat na lo a nih chu a nih chuan Bawihte i lam ve a lam ve dawn em lam lovang a zak zum lutuk a. A ni chu a van e cute a hmeltha bawk sia hun nuam deuh vawiin ah lo hmang ru aw kan lawm e aw lawm e a lai tlat mahse a lawm e aw ka lo sawi sak ang.